A tawp a tawp a, chuanin video hmasa lama ka rawn dah tak chhunzawmna aw Bawngkawn Brigade Field chungchang vela kha tun tumah hianin Meichher News ho hianin an rawn post a, ka lo hmu ve chiah a. Chuvang chuanin online pahin kan en ho leh zuai zuai dawn a, khami an buaina aw kan hriat vek kha. ZPM thalai ho kha an inhnuk tawk ta em ni tih zawhna kha hemi Pu JJ-a thusawi atang hianin a answer a chhanna chu kan hre thei tur ah ka ngai a, engpawh ni se kan en phawt ang. Hemi kawngah hian vawinia a bikin kan opposition lama Pu Robert-a ti mai ila mawi lo ni lo sela, Pu Robert-a kan han sawi a, ani khan kar hmasa hmasa leh ni sawm nili khan press conference a ko a khatah khan Bawngkawn Brigade Field ah hian thil kal dik lo a awm lo, dik taka tih a ni e tih a rawn sawi kha kan han hriat tir velah khan a hreawm pawh kan ti a. Helai veng mipui te rilru na taka an awm laia khatianga nih dan tura thil kalpui a ni tih a han sawi mai kha mipui zah lohna a niin ka hria a. Khami kawngah pawh khan bawhzui vat a ngai ni hi tiin hma kan hla a ni pawh khan helai hmun te pawh en ho pui kan han sawm te pawh kha a lo pawm a. A hun turah khanin vawiin ni zing dar sarih leh dar sarih leh min 45 kha a lo rua hman a. Kan han ngaihtuah chiang kan hotute kan han sawi ho a. Hetiang project lian lutuk darkar minute 45 chhung atana han en zawt tan chu kan ui a ni. Chuvang chuanin a hnenah pawh khan kan han ngen nawn leh a. Project lian te nia minute 45 chhung atan en ni loin kan tia chu piah lamah chuan keini party pahnih ringawt zuk a lila a nih takah chuanin engmah zuk en fel tur kan nei dawn lo kan zuk a la kan en ho kan inhnial anga chu chu ni ringawt a thil hi a nih tak highland kan duh vangin MJ lam te third party min telpui turin kan han sawm a tin project monitoring committee lam kha han tih kha kan han tum deuh a tir lamah khan amaherawhchu anni khan an member zinga mi kan han be pawp a. Ani khan helai field hi an ngaihpawimawhna a lo rei tawh a, tunah hian document hrang hrang te an la khawm ve a, he field hi en zui an tum a ni tih kan hriat khan tin party pahnih inkar a lo tel kha kan han ngaihtuah chiang a, thil ni theiin kan hre lo deuh a, hming chuan kan han sawi a, March sawmna lehkha erawh chu kan ti kal ta lo a, he thilah hianin sawi tawng khan party inchir thehna te hi keini chuan kan duh lo a. Tukin zingah pawh khan mnf lam kan unaute an thuchhuah kan han ngaithla mipa tawh phawt chu kal tur tih te kha kan han hmu a hreawm pawh kan ti a, group ah phei chuan kei ka post nghal a, he thilah hian tun hma kan lo kal dan tawh thin duh loin kalphung hlui zia duh loin kalphung thar kan duh tawh a, chuvang chuan a insu buai zawng te a innek buai zawng te keini chuan ti lo ila, amaherawh chu nihna tur tak a point ah tak kan kal ang, thil dik lo hai chhuak chuan document kan neih tur ang te kan mamawh chin pawh kan nei tawh a, he thilah hi chuan hahdam takin. Ka lang u tiin kan han inchah ve hram hram a, hemi kawngah hian. Khami chin kha Meichher News ina an rawn dan a ni a, a hmuh dan atang chuanin a khawi lampang ve ve aw hemi hmaa video a kan chhiar tawng tho khanin thu post dan leh thu sawi dan a hi an thiam ve ve a ni aw mnf lampang thu chhuah atang pawh khanin thu khan ziak thiam a an kai kual thiam lutuk ta a ni. Tichuanin tu tumah hianin Pu Jejea hianin tiang hianin a rawn sawi fiah leh a nih hmel a. Hemi ah pawh hianin a sawi thiam khawp mai a, a thil duh dan ang chi te. Hei party pahnih an nia, an thlir dan kha a hrang ve ve ni turah ka ngai a ka hmuh dan atang chuanin chutiang ang reng pawn hei public ah thu an rawn ti chhuak ta a ni. Aw chu chu ka hmuh dan mai mai, ka rawn dah lang ve leh mai mai ni rawh se.